Lenpui, engvai nge i thiante bulah kan nu nei tur chuan a tir ang ngai te min lo ti a. A der pawh ni hleinem a tak tak ang a. I zak lo maw? Engtin hian nge maw ka lo neih theih zawk che le? I tlangval a in lak fel teh reng nen chhan te kha ka lo nei daih zawk lo ni. Chuan i dawn maw? Kei fe a recipe kha lo nei la aw. Kan hlim dun har har thin asin mawle. Nihna takah chuan maw nang aia tha pawh ka hmu lo. Kei aia tha hi chu i hmu tawh dawn lo khawiah mah hian nupui thar te hi ka zawn law law dawn che mi chu le kan hne riau che. Nang kha a nang pawh pasal thar ka Ui i hmel ka hmuh te hianin maw i ka hne ngawih ngawih motor rui ang char char hian ka awm a. Lalpa ka cross kut hi van hreh awm ve. Nupui nupui sual leh pheikhawk tawt bun chu a hreh awm an ti a lo dik dawn a nih hi. Ka cross kut te beti ve khang lang alo a. Beti duh mi. Lalpa ka cross rit a va rit leh zual ta ve. Duh e i duh leh min beng la. E khai khai khawi let ve piah chu aw khawi let ve piah chu aw. Min beng ania aw.